unaw phubalak na bung somnile pathum na ziak tu tlante namte achiar tu ediala pa punte tlang khuma chuan tuna chuan tlem to khopang machon ka in pik zak mai an ti chok lol maya zam li na chuan ngoi te tuna chuan an thinrim na kan ton dak tran ton cholom an la hlom tok lo emai voi ni khat han chok boile te teila ti chuan amal te tein kan ma chon tong chu alo ti ve khawa su nau hoi sen je chu mak atin arem hriat na te chu bibik ni hian a hre hlia ti chuan mi ruang an dak khom na lam chu phim khur tak chuan an pandun le ta ruang then khat la tharlam deuh ho chu an thlang khoma hrui chuan an thung khom le ta an hrum zial te chu an pel sak veka thingkunga chuan du duwa an ti chet theinan an sui zom le ta pakhatin akelam athununa pakhatin atak salam alo thunun le don ani tlang sipa bungzar lian zet maya chuan muchung hian zam lina chuan athiam thil chi sang sang chu amang suak le tranta mei chenui ri ne na danglam hap lo hian chai tu nei ang mai hian a han nui le har ta mai chuti rol chuan sapui room thomin azui ngal chata tlang khuma chuan le chu ake chuan a han per ngeng maya arum hal dur tur boka zam li na chu ariat nok noka achang le aphun bul pul boka an thlanga poi pasal thate chuan ngun je thian thom lo soda lam chu mei eng a chuan an han bi ngel thina engma an mu chiang lei thei si lo thuang nia kal to lovin thuang khata anam khom vek to a mi an tlem to a an kaltar le an tin mai ni in an the to ani mei pui kang luin a en phet le zau thina chuan an ruang lak te chu alet ling zogin an lo khai thina chu chip zil lam rol thar te chuan an hlau thei em mai le ngal pasal tha pakhat chuan chu angai thei ta hau lo mai chung tlangwal la toy tirte te chu kholama ho mai tu le midang punturin tir han tum ta ma se an jinga pasal tha pakhat chuan arem ti ve thei tlat lo mai kan kal thang lo chung po kan nun kanin lo hnem to zia hi han chut ve te u tu ma kal than angai to lo heta hian kan thi le kan dam chu kan ngak chok mayang ati tatlat maya an nin hnel chu ani zui tamai boka pasal tha dang te chuan chu tianga in hial man an ni lo thule an vaya ho phut mai chu an rot ve sek boka pasal tha thin se ve tak mai pakhat chuan ho vek ro ke ma in ram kang ka thel don ani ati ta khur maya ma se pasal tha dang te chuan roshan kan re rangai ni heti ringo thi chuan kanin chan zo mai don na lang kan ram la chu akang doi toy mai sia kanin thel bit man lawang ti mot mai hi ni la om ber to ni han ti chara bidang te po chuan kan nun tha pa kan be ngai tak zetani kan nu le pa te kan pi le puten thei top tak mek mewa an lo hum hal to hi kan ram mi eng malawa kan chu thiang lawani a hlau chuan min hon san mai ro an lo ti ve tak sapa chuan ama horot sek tu te po chuan engma soinoi du to bik lovin an ngoi ve ta zoka chutianga kang thel boya an boi tak si a chuan an tha tum ber chu ve fala tha zeta an mani khwangaya ho ve to mai chu an ril ruk ta zoka khowar mangaya an tha tum ber tlafal thadu lo tak mai chu an ve tran ta khuala chuan awak nan mai don si an ril ru chu aman mo to kher mai poiral ri buk lam chu an pan nai ta chata vani thlak takin buk tola chuan ni pathum chau hian mei pui an lo aya chung zinga chuan an zon mek mai pasal tha nun rong le ro thap se chu atel ve ti an mu chuan an tha a tho thar le ta at mai le tlang khuma chuan rem a han ruata chuti pa chuan an mel ma pa mu to chuan tlang khuma chu ading ka kha mai
chuti lai chuan zam rin chuan a mel mapa anul le pa rong taka thatun hung sanga chuan midang te hriat thelo tok tur vel chuan han vom sawa chu vele chu pasal tha chuan nunglam chu zoi muang hian a hoi tareng maya nunglama lu se pakhat loading a mu chuan ading suak ve tri tuya han hoi chhuale rol chuan a hmalu khami a mu kha a bole ta dai mai chuti lai chuan zam dina chuan chu pasal tha anu le pa nun rong taka lodiriam to tu kalna turnia theta chuan alo chang ran to a chu pasal tha chuan a thian te por lem lo chuan a thil mu fin fia tur chuan a hnunglam chu panta zunram thiar tura an ngai che kaneng chu ngai saklem lo chuan an tong chun zom mol mola han thlek tak taka engma a mu mai lo wang chuan han kalal le seta apia koya mihring ding ni om tak thla eng chinin a chun thingzar thlakara mi chu apan ta zel mai chutia akal turpo enawa akal mop mop lai chuan thingbul chuin akat deuh noka a han hoi chhuale chuan a thil mu chu a bole ta dai mai ma se mihring nge nia a hriat la tawangin apan zela ko nina thleng trep tia chuan thil phe voya muta chu vele chak taka tlanin a ta tlang khoma zong ani ang pasal tha kum upalam to tan chuan phak chi zel sang ani lo koi thumna chuan a loading le an mel mapa chu along ngak ta chu pa in aron mu chiang le to nia a hriat nu chuan atum le zuka koya liama ruam rem lai a chuan thlain chiang taka a chun eng rui mai hnuai chuan a rol thar ti hriat tak mai sang thler thori alo ding kak tra maya tunge ani hrecchia theilo ma sela a mu nu ero ang atiril rukhop mai tunge mo ni chiale a hantia zam ri la chuan tunge kani hreto na nge sebo kora I tha tak pitar pui soilo le putar chak to lo I tha tak fa pa nge kamole ka zong na sa to che sin a han ti chang faka chu poi pasal tha chuan nawa tunge kani hre chiang chi amo a han ti let ve saka zam ri la chuan kanu le pa I tha ni tang khan ka theinil to reng reng hleinem che tha tum che hian ka ve rei to khop mai che in naw te thattu pokha tu dang an hleidem ke mange kani a han ti ban ve chara poi pasal tha chuan ani chuan I du chu han ti ta che nang no pang mai hian min vau zam the in be sei ni mo ka lau reng reng hleinem che alo ti khur kura zam ri la chuan zanin bak chu kho eng I mo to ngai don lo ti in zoi bong hian poi pasal tha chu a han pan phei chat chata chu ta che chong chu poi pasal tha po chuan in rina hun ti a thiam ve ta ni nge yang chu in ring ta khian zam ri na chu alo ngak taran maya zam ri na chuan pen som velin a han din nai lia chu poi pasal tha chuan chu tlangwal pian that jele mel pa sak mai mu chuan ana mai don lo ti chu a thru khiau tamai amaron pantu rol thar chu a che tak mai silawa chuan angaina hriat lo mel se thian a han thle khu huwa chuti lai chuan seta che puwa I che thun kangha kani hi fasha min siam tu nang hi ol sam taka tha che ka tum hleinem zoi mongin ka hlepral rai don che ni a han ti zet chuan poisa lo mel se thian nang ni lu sei nam doi je phau hian chuti mai maya min tha thei inin be sem ni tunge kani chu I hriat chian hle khamo a han ti fan ruya zam ri na chuan tunge inia ka boilo ka du chu nang tha che hi ni kanu le pa te sen mo chu I rul nge yang a han ti let khawa chu rol thar te mai na a tham lo na chuan a thin rim na a chok tho chiang kher mai le no pang nu le pa dang nei la tha sak le che hi ni ka sak ne a soi zong hon lo a ngong zona thil ron thlok phei fo mai chu tlemin a han tol sona ma se a ngong velam thip deuh sak wang chuan
atlai teu hle ti zong a hret chok ngal zok reng ani heu khati zong khan mo na wa kan che do na khonge I han be tak tak te ngo ti chung chuan a chem sei zet chuan zam le chu avai thil ngal thuak renga arang kher mai ma se zam lian te ang no pan te ta phoba la tura lo injir thiam sa thlap tan chuan chu pa mit menga thindim na lo al chuak atanga ati tur chu a hei tlat lovani zam lina zuan rol chuan a chem chhip lam chuan chu pa poi dar ding lama chuan a han so ngeng maya chu poi pa chu oprop ma se a chem chu a vei thlonon to bi khap lo mai zam liran chem a chuk sa rol khan a chem puika arin vai ve ngal zok maya chu chuan zam linangal vun pui chu a hloi porta tuam mai le ma se zam lina chuan she om po lang lovin poi pa chuan a kuting lam chu a mang hlei thei don lo ti a hriat chian to em awang chuan a veilama a milulak chem sereng rong tak mai chu a hom ta zoka ada ronwong tana wang chuan a chet a sak ta tal mai le zam lina chuan poi pa che dan le a chemuang rai chu moreng ma se a phim khorlo pha chuang hau lo poi pa chuan rang se thian zam le chunglama zuan zok pa chuan a chem chu a han vai pop maya a veilam chu a dinglam ai chuan a mang thiam zok emoti mai turani zam le chu a vir ngal zoka alum son ngal thuaya chuti pa chuan poi pa han then deuh sak chu a mu mai lo din chua pa chuan a veilam panga vir zok pa in poi pa dar veilama chuan a hem sak le ta chor mai le chuta che chong a tor chu ana mai lo hle to ni ma se chuti maya thiero atumbi klo ti riat che thian koi deuh ngal chung chuan ading chok ram rama chu tlangwal che dan che chu a hre chiang to hle ome angal thi chuan a ke chu a bol hu zui to a turna ve hle to ni voi khat sang taka zon le zok pa chuan chu poi pa chi pa tak mai chuan a sa ta ngeng maya a phel chiang hle ani chu poi pasal tha atluk rol deuh tho chuan tlang khu ma chuan zam lena chu pother sok main ngen mu chuan a thoi ngal fu poka rang ze thian an thlang ko roma chuan tlang khu ma chuan alum thlak pui ta bop pop mai an chak lo ka tang chuan ngen mu chuan aron thoi fu maya ero chu an em lo zoi muangin thing tu luang be chan chuan korte chunga chuan an fak lo thei ta ram rama tlang khu ma chuan a pon chu a han zai ther ko ka zam le na hliam chu atom sak sok boka ti chuan an pia ko lung hun lama chuan an tol diam ta poi ho chuan an ron ta ngai ni ti hriat che thian nim le lung te chu ari bon maya man mo angai ta hle mai an chak nim le lung rik dana chuan an tem lo hle ti po an the thei ni tlang dunga chuan an lon liam ta zam le chu hliam len a ha kher mai tlang khuma chuan a konga shui a thlong tan ngot maya anin nuk chho ani ber to mai chuti lai po chuan poi ho la chuan an rin ka pop to mai sinen man mo hlei thei ani box si lo tlang chip an lon chok dona zam din ha le tok chu a tho hloi to mai muang man an ni to lo wangin tlang khuma hon mo chuan zam din chu apoloka atlan puita siam maya poi hovin an hnunga an boka ma se la sinin an ei kop tlang khuma zong phak che zia sang ani lo ruam an po thak le veu chuan zam lina mak til tok chuan thiana nang hi engmi chiang ei ni atingal tong maya tlang khuma chuan thian pa la si thla ka ni hi mishing le la si kara piang ka nia kapa hi la si thla ania adu le sakaya sang theya chutiang chu ni ke chu sakaya kala chang em lova chanpo katum du he lem lo atul ta via wani le kan la chang ve mana mak tir tok du su ke ma hi tam takan omania a han ti chuan zam le chuan I ha ve thelo kha mak ka tere ngani karang le in ka shawea ke ain idarangania thian ka char fu le mai lui sang chung chuan a han tilia tlang khuma chuan ikal to zok tiang tran mun kan sia mangai nia ti le tak te ya chuan an thlang
kham ko nimin abo khat lu ka chuan an pil zui thang hal daya poi hola chuan tho huam hom chung chuan an ron ve thazel boka chulai kham ko ber kher chu tu man rin tel na chang sha het lo le an kalpel zel boka an lam nai lo suak thadan tan chu tlang khuma chuan fei thinga siam zum siam zet chuan alo chun ta roi mai chupa athok rol chuan kham sirlama chuan aliam thazui ta chuti lai tak chu poi pakhat chuan alo mu fu hlau mai ma se a thian te puntura au chu atum lai tak chuan a shok thalfangina a hol tlang ta jok mai chu au chuak therovin ani po chu a ople ta nok maya chuti lai chuan an thlang ruam changel le ai du hung ruam nong chur mai tang chuan silai a puak ta zot zot mai poi ho mang ang tal boi chu tlang khomate tomdala ma chuan an wak chho trok troka rak teng tung kara chuan khayo ke ma lu sei namlal hoi sen bonung dal fa pa thang puya kalo kale poi ho chu hian sam tak tak teng o ti thoma chuan zam li ne tlang khoma chu anin ri ta sak mai poi ho ron in pot kai tur chu an hnung lam le malamatang chuan an ron phil tlang zok zok mai si an pasal tha te chuan mani sahim na zonga nung tol tur chuan an autor tuar boka ma se tlan na lam tur porselova tal boy an ni no ka wangin an au thom chuan omzia anei me lo chu ani ber ome thom chua du tolovin an thlang lamatang chuan do sei nam te chuan an ron phil chom nga mai si ruang chu mun tina alet pheng phung to a hliam nu sia an tum lo tha fai pek chu an tum berani anin tam leizia poi ho chuan an thiani ngat se zong an tlan seker omlove ma se tu na chuan lu sei chokopuar taka ei zohlim han ma chon tur chuan tha an nei tam tok tlat lovani an thian pa tha ani wanga an pasal tha thinim khom lo chuan tlang khomate khan rem rota fel tak po nei lo khan a tho cho puimot mai khania an che fu lem talo khop mai chutia an tal boi lai tak chuan zam len le tlang khoma po chu an tom na tang chuan an lo chuak ve ta in sai pal a hlamo wangin zoite mai hian an han pai fuk raya an hnuai lam tang chuan pakhat chuan aron chhon ve wata chuti lai chuan tlang khum omna ama phen tu thingding lian ang reng tak mai chu chungen mu chuan adeng per sok sok maya silai apua zo rol chuan zam lina chuan thal phang chu silai ron rik na zona chuan a thlo chu ve ngal zata te roi thomin azui ngal zat boka an chak tlang dunga poi ral tan da ta te chu bonung wa rol te le pasal thar wal te chuan an ko khlumol mol to mai an tha tumber that to ma se an huam tel velo atam zok ten an ron belet ve ta kha chuan thin rima wanga men seng ram chung chuan an kho pasal tha hoi sen tak tak te thazar noya che thole turin mel maladam om chun tal boi mek te chu an ve chhole tan ta ni tlang khoma chuan thiana lo chol to zok la thang ike kha apun lawani chuan I tho thelo chung arei zok donania an ti sapa zam lian ero chuan mai mai a hetiang liam te no wang mai hian ka thian te chol san zong nu to pon fen tlak chau kani dona sin alo ti sam et mai si tlang khuma po chuan nor eng ang ma se hlo tling don chuang lo ti chu a re chiang ve hle maya veng ro de ran chung chuan anin zui chhota heti lai hian thang pui le ro moi te ho chuan an mel ma te chu an nor tom ne le to ni ruang le liam te chu an let pheng phung to maya mi som thum vel or chau chu him om chun ani to a tlan sia tumin tran han khong yel ma se lu sei fa te chuan an hol ping ne em to wangin an tan po thire thia be ngot mai lo chuan an thi tho don ti hrein tran po an lo kho ve na sa hle ani tlang khuma ta thian don chuan pasal tha pathum an naw te thi hla oma anom lai lo tombo pui tlan chiata tur mira lo wak sang te chu an hnunglam ko pang nim zinga thukon deuh hlau mai chu an muta an ni po chuan an ron murang kher mai an man ruwa chu in ron be ngal mai an tuma tlang khuma vir chok le a che dan tuk na chuan poi ral pasal tha che tum lai po chu ati ding hal chot mai mit khap kar lek chunga
ading lama mi lu oi nuang mai ding sai ngang ra chu mak ti lu ta wang chuan an en tlok ringota khomon hun ani lo ti hrin an thian pa le zam lin in mat son mek chu mit si ruin a ma ding tlangwal chu a khan don lo ti resa ring chung chuan chet a tho zui ve ta thut mai ma se tlang khoma phe boy chu a man tro ka ni in thu boy po atum pe to lo mi hring thi sen hlang ani lo ti chu ti lan ni ma se tu man an soi chuak don lo ti a hre chiang em ani zam le na point atum pui pa chu a han ber thau thawa a ke hliam chuan a ke pen chu ti bahla deuh ma se a zam chuang hau lo a chem chu omjanei tak chuan a han vai kwal thana poi pasal tha chuan mit beng dum rui mai hian alo mel ran mai chuti lai tak chuan an chak tlang atanga meron thok thla chuan zam le na omna lam aron tin zong ta thlat mai le chu vele tlang khome pe voi chuan zam le chu anuk son ngal lopa chuti rol chuan an mel ma pa chuan chu hun chu tlan siat nan man tumin tran alo kho ve thunga ma se re atlan man lo tlang khoma phe chak lutuk chuan adin mun o om tak po chu engmalova achantir le tani heti lai hian zialung kholal pa than buanga chuan apasal thatre tlangwal rol an kho chanhim tura atir chuaten an kholam pana me khungoi waile mei pui alri lo plop kara mei hok dum thin chu lau thong takle mangang tak si chuan an thel ne talo ni hrin an thlir vong phong maya mei la chu anai to in an tlangwal te la chu an re mak mai si kang thel tura kalte vatli thlai tu la chuan pa ho baka rol thar chok or so chu khongak tur anin da sia rilru ha tak chuan an piat tlang khului le me al thok zoi chu an thlir tlok a khon bol te le pasal tha te thu zom lova a thua thil ati tlang ta chu in chirna hlirin a khat zota chu ti lai chuan hlataka mi pakhat chawmel taka kal nuang hi an hmuwa tu tak niang mo tan ti ril ruk lai tak chuan mi then khate chuan lo boy somin in chunga chuan an hruai lut ta chu ti rol chuan chanchin thathar nu le pa ta chu an trap ta teng tung mai lalin lama chuan a rol thar pakhati chak taka tlanin lal sum huna chuan a thlop hlopa lalungai mel chuan a soi tur tu te tim ti hriat tak chuan lalpa kan khua mai ni lo sabwal khua te point sian rap thlak takan to kani sabwal khua an salman plan sok te khan phuba an ron la leta kan ram hal mai du tok lovin kan pasal tha tele kan tlangwal te po an that phai fe kani a han ti niam raya thinrim taka in humru ngat chung chuan sabwal khua te wangin mo kami te ka chana an lal nun rong lu tukhi tha nge yangai ni lu sei fa te chuan an ti tur an ti ya soi tur ka nei ro sabwal khua chu karun le nge yang ati chok por maya a rol thar te chuan lalpa lu sei nam te chuan kan mi te kha sabwal khua emoti in an be chiam ani ome han ti le ram pe ka lalpa thang bong achu abunghut muta sai bol kholal wanga ator zo zai ngai tuin athin rim tak zet ani ole kha zong kha tun tumata na kanon da thek te chu ani